Vuin ka pian cham dam tak ka min hruai thleng tu pathian hnen ah lawm thu ka soya kan subscriber du awm le fel tak tak te vuina ka pian cham pual hian giveaway rebonsai thut ka tuma he video lo comment masa mi panga te hnen ah chengza theuh ka pe dawn ani harsa lem lo buka lawman po atam vak ri lawa nakina a aya tha zawk lawman dawn thena kan la bua sei le dawn nia ama sami panga te chu in comment ka lo reply anga ni phone number in lo da dawn nia a diary a luzi chenga chungchang a sia fangin a thopui te chuan sumingi chu an fiama ingai zong ani kha isak lo zawk e engtin nge ngai zon ngam zawk ti in an lo tong khum vak vaka an hmusit hle sumingi po chu in puang zui ta in luzi chenga chu a du thu chu a soita mia maya chuti lai tak chuan luzi chenga po chu an bula chuan a lo kal ve meka mini som chungin bana thelu turin sumingi chu a lo hril zui tamai high school an kal lai atang dai to in sumingi chu a hmel that le alak em awang chuan meichhia te chuan an isikin an ti du da thin hle a chung hun lai atang to chuan luzi chenga hian a lo chanin a lo ngai ven dai to thin ani chumi zan chuan sumingi le luzi chenga te chu an mudun ta hlo maya an rui em awangin rirufim po an pu thei lo ani sumingi chu a in chhir hle a US lama a thiannu han hani puina in kumthum chung zel chu a awm bo ta wangwanga na hrang hrang te a va thawk kwal thin ani China a lo let le meu chuan zan khat lek thil thleng kha chu luzi chenga chuan a lo thei ngil dei to ringa ma se airport ah chuan in hmu fu le in a lo la zong char char zawk hi a lo ni a hmu lo der a tum ngel po chuan a lo bezel si a in nei a du thu te a lo la hril zui a lo che sual pui ve to box si a hnial ngam ta bik lo nen kawtah chuan kalin an va in nei ta ringot mai ani zichenga chuan kyoto a sumdawn na awanga a zin tur thu le a awm na in le password te a lo thon tur thu hrilin awm hran a du lo thu te an ina insual lut vat tur te chuan hrilin bank card te a pe tel boka a tul anga pianga hman a phal sak ani sumingi po chu a lawm hle a damdawi tur te chu a pai tir ve thlap bawk nen zichenga po chu a khi ve vur vur tho company ah document pawimawh la turin sumingi chu a va tira chulai hmunah chuan kumthum liam ta a ama tizak deuh deuh tu te kha an lo la thawk ve renga an pu ber zichenga chuan nupui a nei tih thawm te chu an lo hre ve ngei tunge a nei takero chu an hre lo songya nyang songchung ko fanu upa ber kha school kan kal ho thina naupang lai atang to a in kop chaw ta lawm an ni ti in an in rinsiak na sa hle a sumingi lo kal po chu vapan hnain heta outsider tan lo lu ve ngot the ani lo ti in an lo ngai thei lo le ngal hle lu group hi in ta em ni kumthum chung khan in lo la swal ring ani mo sumingi chuan a lo ti ve nga ta kan ta chu ni lo e ma se nang chu ban ini to lom heta lo lang ngam tur po ini to lo an lo ti le he group hi kata ni to a chan chu lu group mo nu ka ni to sumingin ati po in an lo oi lo na samai zichenga hi idu ti chu kan hria ma se itan chuan arem to lo tlat mai nupui anei dai to ti in nei certificate thalak group a an lo da te chu an lo hmu vel chuta songi kha a lo kal ve ta a Mr. Lu ane na ini nei na kha kan lo hre ve mi alova ti in thok tu te chuan an lo tlon hle a nia tlangzar tir kha ka du vak lawa hunau nu kumthum hnuah chuan i lo senior ve ta reu mai pasal tur po i mamo ve to ani kha a lo ti kal bor bor tu thar lo khom tu te la chuan songi chu komphet an lo tum ve boka thil thleng chu in hmu hang kha ni mai zichenga an zandra ei turin min ngak meka min lo hre thiam te u ti in songi chuan a lo chhang deuh nge ya mi zong zong chuan zichenga nupui chu songi ang chuan an ngai ta vek ani songi khan zichenga chu ava hmu nge ya a zin hma in nei puya ava som hmia nupui ka nei dei to a lo ti la in
a lem ani kha a lo ti ve ringawta tunge lem ti mi lo hri thiam la a lem ani emaw a tak pawh ni se nang chu ka nei chuang lowang che tiin zichenga chuan a lo chhang hmiah mai chutia an in hmuh takah chuan sumingi chuan a lo hre ve leh zel si a thik leh rilru hriawm chuan zute ava in ngek ngek ringawt mi te khan inzawmna nghet tak nei ang khan an lo hrilh tawh bawk nen mel model ho te chu a ko lut ta chiama secretary khan sumdawlna thilah mi pakhat a lo hmu ve mek a sumingi awm dan vel chu a zuk hmu fuh ta zichenga chu thlalak nen chuan a thawnh nghal sawng i hnenah chuan a nupuiin a lo hmuh tam hmain internet ah thuthang dik lo te chu dah bo tir vat tur chuan a lo hrilh mek a sawng i erawh chuan naupang lai atanga in hre tawh inkawm ngei em em kan ni a i nunna chan him tu ka ni kha tiin thibung hi a lo phawr a mahse zichenga chuan thi kha chu ka thibung leh lam chu ani ngei mai mahse ka nunna chan him tu erawh i ni lo tiin a kal san wangwang sawng i thinrim leh lungawi lo chuan a pa chu vakhawl ngalin zichenga nena an in neihna tur chungchang chu a rang thei ang berah tifelh nghal tur chuan a va ngen zanlaiah chuan zichenga chu sumingi hmuh tur chuan a va kal a mel model a chah chungchang te kha a va zawt fiah mahse an ni chuan ka chah mai mai ani kha ka ruai reng reng lo ka haw tir leh vek nangmah zawk ani kha nupui i neih ni ah pawh hmeichhe dang hmuhin i flight pawh i delay ania sumingin a lo tih chuan sawng i lawm ka hmu thil pawimawh tak sawi tur a nei avangin a leh pek a awm tawh lovang zichengan a lo tih takah chuan mahse i nupui chu sawng i emaw an ti vek tho a lawm tin a lo chhang leh i duh chuan tunge ka nupui dik tak chu ka puangzar thei reng a lawm tiin zichenga chuan a lo thlem a zan hun te chu hmang dunin sumingi a lo har le meu chuan zichenga pawh chu sumdawlna thilah chuan a lo zin bo daih tawh a a chawi tur a duh zawng tak chu a lo chawhfel sak diam tawh bawk a a IG account atang chuan sumingi kut a chelhna lai thlalak chu lo dah in khawvela nupui chhe lo ber tiin a ziak tel nghe nghe a hmel erawh chu a la ti lang lem lo sumingi pawh chu a lawm ru veng veng chuti chung chuan mi te chuan a nupui chu sawng i ani chuan la ring thova Kyoto ah hmuh a lo ni ve leh zel nen honeymoon hmang dun tur ang te chuan an ngai ani sumingi pawh chu a rilru a nawm lo em avangin Kyoto ah chuan a kal ve nghal a hotel lah chu a lo ful vek tawh si chuti lai tak chuan zichenga te chu a lo hawi in hotel ah chuan an in hmu a ruah a sur nasa bawk nen a lo huh hluam mai zichenga chuan a room ah chuan a hruai lut a a samhmuh te chu a hruk ro sak mel mel chulai hmun thleng thleng ah a lo zuina chan chu a hei lo chiang hle a inbual zo chu a lo pawm betin a lo chhaih kual vel a lim deuhin hun an hmang dun zui ta ni milian hnih lai mai pawisa a lo la pe zui a fashion show ah chuan kalpui a duh thu hrilin a duh duh thawmhnaw a leina tur atana a pek a lo ni fashion show ah chuan sawng i pawh in lan ve in a nalh zar zar khawp mai zichenga leh sumingi te pawh an lo kal dun ta ngei a show pawh chu an tan ta mi te chuan zichenga nupui chu sumingi chu ani tih chu an hre thiam ta vek a zichenga kalsawn hlan chuan sawng i thinrim chu lo kalin enge hetei lo tih ve tiin sumingi chu a lo bia a lo buai su tiin a lo chhang hmuk ka pa in thingtlang mi pasala ani tir thuai dawn che chu wang chuan emni helai hmunah hian i lo in lak thawven vel kanga ania lei i nei mo dawn ani chu kapu in kang leh sawng chhungkua te in neih tir hi a lo rem ti daih tawh a kanu leh pa ten min neih tir an phal si lova nang talin i nei mai aniang chu sawng i chuan a lo ti zet zet a hmanlai hunah khan kan chiang tawh lo kan duh zawng a piang kan nei thei ente u nau nu hman atang tawh in i insawi thein tlatlum zawk ni i duh thin bawk a tunah chuan puitling kan ni tawh sawlaia mipa hmel tha deuh ding rengsawi hmuhem ka pasal ani saw tiin zichenga chu a kawh hmu ve ta sak mai sawng i pawh chuan sawi tur reng reng a hre lova
zichenga chu adu bok si a chumingi chu in chhuh tir atum lo hle hnathawk dang te kha vazawt kualin an ni pawh chuan thil nin a dik tak chu an lo hre chiang bik si lova zichenga bawk chu vabiak a tum hle ani erawh chuan nupui ka nei tawh ka tih kha min lo ti buai chen tawh chu alo ti hmak bawk si phakar chhoin buaina ka neia ka private thlalak mi in min ruk saka a thedar chuan kamual pho vek dawn si a minpui hram te chuan ka char buai tawh ngai mi alovang che tiin alo ngen le zei zei tawh kha le chen an lo inkawm ve tawh thin si a zichenga pawh chuan a khawngai ve dewa police te ka lo biak sakang che misual chu an man vat mai ang tiin alo chhang ta dei a khoya ma kalsawn pui atum tawh lo sumingi bulah chuan vakalin mipa dang biak vak pawh chu a rem ti chuang lova an thawmhnaw hakah chuan duhthlan tur ber a hriat lo awangin an in neih kawr design sak tur chuan designer lar tak chu biak pui a tum ta a mi te chuan zichenga nupui chu sumingi ani tih an hret a fur mai chu sawngi chu a lawm lo hle designer darsawna chu an va hmu a ani chuan an in neih kawr tur te chu mawi taka design sak alo tiam a designer lar tak ani awangin sumingi pawh chu a phur hle a bula in tur lo awm chu a in ringawt a a ruih ta viau mai lua chuan lo pawm lopin a chhuah pui ta nal nal a in lamah chuan a haw pui sumingi alo har le meuh chuan a khumah alo mu reng tawh a zichenga chuan lehkha alo hnut chhein thil pawimawh ti a a chhuah lawk thu le secretary chu mamawh a nei nih phut chuan be mai tur chuan alo ziak a zungbun te alo pe tel bawk chutih lai chuan a pa in sumingi chu alo khawl a thinrim deuhin in lama hawk ngal turin alo hrilh u naunu leh a pasal tur i lo ti buai ngam ani maw i pasal tur dik tak chu karua hman fel vek tawh naktukah hian blind date in neih ngalang tiin alo vin hrep a thiannu nen a an in hmuh lai chuan secretary chuan alo khawl ve le a mahse sumingi chuan a chhang duh lo sawngi leh lu te inbelai thlalak kha alo dar leh chiam mai alo ni a nilo loin an lo ziak kur leh ngwai bawk nen a thinrim a rilru ana alo ni secretary te pawh chuan sumingi chu a lunga awi vak lo ani chu an ring ta a chu thlalak leh thuchhuah vel te chu dingi tih vek khalo niin sawngin alo tih tir lek alo ni chunu chu a hlau thawng ta dewa zichenga te chuan an chhui chhuak mai ang te a hlau ani mahse sawngi chuan engmah hlau tur a awm lo tiin president nupui ani hunah chuan din hmun sang taka a dah tur thu te alo hrilh a alo ti lawm thiam hle nikhat chu a pa in hmu tura a tihpa kha sumingi chuan ava hmu ve ta ngeya mahse a du lo thu tha takin alo hrilh dai chu palah chuan chance pe ve hram turin alo ngen bawk zichenga pawh in a nupui awmna chu rang taka lo chui chhuakin chu pa hnenah chuan a nupui anih thu chu ava hrilh ta hmeh a zak leh rilru na takin chu pa chu a kal bo ta a zichenga chuan sumingi chu a hau nghe nghe thlalak post mai mai chu ngai thutak tawh lo tur leh a delete tir dei tawh thu te sawiin inah chuan a hrai haw leh ngal sumingi erawh chu a la lung awi lo der tlata khumah te pawh chuan lua chu mut tir phal lovin chhuatah chuan a mutna tur bik a siam saka kawngkhar te chu a khar khum hmak leh ngal zichenga pawh chuan a en reng rengawt a lungawi lo viau mahse engmah sawi buai lem lo nupui te lungawi lo thlem lungawi dan tih te chu google ah chuan ava zawng kual vak vak a i thiam lo ani tih pawm hmasa photla thil pek thawmhnaw emaw pangpar pek tlereuh engemaw tal chu perawh hmeichhia chuan chutianga thlem chu an ngaina a an lungawi ve mai thin tih hi ava hmu fu hlohp mai a mu hil zui ta mai a sumingi chuan lo hmuhin alo en vangvang a i hmel that em wang hian a lawm ka duh em em che ava ti vel a zichenga mu hil pawh chuan a kut chu lo man sakin kalsawn a phal lova ka thiam lo ani tiin ngaidam te alo dil
Atuka chuan zichinga chuan hrilhlawk duh hmel lovin a nu leh pa te hmu turin an inpui lamah chuan suming hi chu a hruai thut a. A nu chuan an in kawtah chuan lo hmuakin a lo be nghal sawk sawk a nu fel tak niin a lang. Pilui chuan i hmel tha in i duh awm hle mai engthleng nge lehkha te i zir ve reng reng a tiin a lo zawt siam siam a. Media ka me zawra a hma chuan China ah hian hna ka thawk thin a US a ka awm leh lawk a ka lo let lehna pawh ala rei lo tiin a chhang. Zichinga chu a lo inthiam lo deuh a a hna atanga ban tirtu kha ani si a. Khami tum pawh khan suming in a lo star ve reng tih a tawngkam atanga a hriat tak thutah khan zamkhawt lo buai chho ta vekin midang an lo awm ve teuh bawk nen a sawi tur hrelo chuan a ban tamai mai kha a lo ni a a inchhir hle nge nge ani kha. Zanriah te hlim taka nei zawh tawh hnu chuan hawzai an rel ve ta a pilui chuan a mo nu tan tiin thil pek a hlan nge nge. Kanu ka lawm tia a kawh nghal mai awang te chuan pilui chu a lawm hle banbun an chhung kaw in ro chun chhawn zel lu leh man to tak mai chu a lo pe chu niin suming hi chuan a bun nghal a rik nalh mai. School an kal lai atanga a star thin em em zichinga hmel tha leh fel lehkha thiam thei bawk si tuna a pasal a lo ni ta thut mai chu a thian nu han hani pawh chuan a lawngpui em em a. Chuti rualin a nu leh pa te chuan zichinga nen chuan an in nei tawh tih hreta sela an thin a rim viau in a ring a. Hrilpawh sela an awih pawh in a ring chuang lo bawk. Chuti lai tak chuan a pa chuan a lo khawl ta a.